Hmanlai Mite kha an them thiamin an Sulhnu po Ropui hlom khop maya an ku chuak tam tak te an khopui din Ropui tak tak te le an in sak moi le Ropui tak tak te hi tunlai huna man ro tha le changkang tak tak te nen po hian siam ve don se hau tak le boi thlak tak tak tur te an ni hlom ani engtin nge Hmanlai hun man ro tha po an la nei ma khan hetiang thil Ropui tak tak hi an lo din thei jok ti hi tun thlenga khovel mi thiam te po in mak an ti ani renga tun tuma hian Hmanlai Mite Sulhnu Ropui le mak tak tak chanchin soidona kan soi mai hau lo tur te jinga mi the great Sphinx chanchin ka han soi le thuak don ani a ka video masalama khan Hmanlai Mite Sulhnu Ropui tak tak then khat te chanchin en thein ka da to boka lo en tel du te kanom takin description a hian he channel link hi ka da e The Great Pyramid chanchin soi pianga ril rumi thla lo lang tel ve zia chu The Great Sphinx anti hi ani ome pyramid chanchin soidon chuan soilan tel ve lo theilo pyramid chanchina betel vetlat he Sphinx hi giza phai roma pyramid bula khuan a bok vung maya ataksa chu sakei ang ni in alu mihring ang ania hanen mai po hian pyramid te veng tu ni mai om hian an bula alo bok ve vung mai ani he Sphinx hi mithiam then khatte chuan BC sang ni zanga na bor vela Pharaoh Khafre asiam ni nan ngaya tin amel po hi ama Khafre halem ni nan ngai bokani amai ro chu tun ma dewa tang to khan Egyptologist pakhat Sir Flinders Petrie mithiam then khatte chuan he Sphinx hi 4 Dynasty of Egypt anti Hmanlai BC sang ni zanga a intran chho Pharaoh Khafre hun malam te asiam to ni nan ngai ve thung tlat maya hian ngai dana wang hian mithiam te zinga po in hialna achu pha renga chutiang kara chuan he Sphinx hi Pharaoh Khafre Hmanlai BC sang ni zanga na vela siamani ange ti chu khovelina pomdan tlang lon ber ani taria ma se hi adik rengem apomam chi em ti chu i han soi sozel don te ang kum sang khazakwa somkwa pakhat khan Boston University geologist Dr. Robert M. Sok chuan The Great Sphinx chu uluk taka azir chen hnuwa BC sang sari atanga sanga inkar dai to a siam kha ani zoke ti in thu aron ne vele tatlat mai Dr. Sok chuan The Great Sphinx hi kum engemaw za chunga siam ni in a chung ril ber chu BC sang sari bor vela siam ni in an chiam sozela apon lampang le hnung lampang hi BC sanga vela an siam zo ani alaron ti ta deu mai si a Egyptologist tam tak lain he Sphinx hi pyramid veng tu atana siam ni nan longai het vetlat mai box si a kung pyramid te la khu kum BC sang ni zanga somre tatanga sang ni zanga somruk inkar an siam ni an she box si a pyramid aya Sphinx upatir zo dai mai chu harsa anti dewani Dr. Sok ahian atidik ani chuan an lorin dan a in kum sang tam takin a upazok don tina anitlat mai si a ani Dr. Sok ala chuan tranchan alo nei thave view mai box si nen mithiam te po an lu hai tamap mai Dr. Sok kan azir chian na atanga amudan chuan he Great Sphinx nilo abul vela adang ho hi chu Egypt ram thaler khorowin asoi sakdang lamdan turang takin andang lam hloma ma se he Great Sphinx ero hi chu ro tuile tuilian velin anwai hrep to hnu angin a om tlatani chitianga helai giza hun vela ruale tuilian athlen thin hun lai chu napsiam pluvial anti hun lai BC sang khajani atanga sang thumin carbor vela dai ani si a chu wangin BC sang ni zanga bor chawa siam chu ani theilawani atiani tin lir hingina asoi dang lamdan nen adang abul vela mi nen ani nang tat lo pek bok ani ome chuta le mithiam te chuan radio isotope dating anti mangin ahan enchin leta a Dr. Sokan alorin dan chu aron tom pui ta jok tat mai le he mai hi lani lova zirmi telu ti haile zual turin he Great Sphinx mel hi Pharaoh Khafre mel anga anlo ngai thin chu New York ka forensic expert Frank Domingo chuan Egyptian mai fang ani lova African Negroid mai fang jok ani aron ti vele tlat mai boka chutiani chuan he Great Sphinx hi Egyptian hoin an siam ani lo theidan aron om le tatlat mai
ani chuan tu te siam nge ni tang le Egyptologist pakhat John Anthony Weiss chuan a lekhabu Serpent in the Sky tia chuan The Great Sphinx hi BC singkhat lai bor vela Atlantis atanga dam chu khowin an siam ni in alo ziak ve mek thunga tin Egyptologist tho Graham Hancock chuan a lekhabu Fingerprints of the Gods tia chuan Antarctica vela civilization ropui tak boral ta a mi cheng changkang tak mai ten BC singkhat atanga sanga bor vela an siam ni in alo ziak ve thung bok ani Hancock ngai dan chuan Hmanlai in Antarctica vela khuan civilization changkang tak om thina ami cheng te chu an civilization alo tluk chiat chuan longmangin henglai Egypt ram ve bora hian ron kalin he Great Sphinx hi an siam ta ni na ngai ani engpo chu ni se he Great Sphinx chungchang hi chuan mithiam terin dan ba hi chu hanin ngana tak tak alom theilowa mithiam zirmi ten engtiklai po in an zir chiang renga ma se tun thleng hian rin thu bak chu khovel hi chana dik tak an la pe theilo chu ani hi